laiin helai hmun kan chang tur hi ka inhriat chuan a ropui ka ti bawk si a, mah chu kan sawi te, kan thusawi ang ang te a rawn sawm dan kan lo thiam tur ah ngai ila, Lalpan kan thusawi te a thiam lo mai la, mal a sawm chuan a dik lo deuh pawn sawi mai la, mimal tinah thlarau thianghlim in hna thawk a dik hi min kawhhmuh thin niin ka hria. Chumi vang chuan helai hian kan rawn ding a ni. Pathian hma pawhin i tawngtai ang. Kan Pa ropui, nangin hun tha te ni tha te min pe a, i rawngbâwl thei turin damna te min la pe a. Amaherawh chu heng kan hun tha neih chhung hi tan ke kan pen tam lo erawh i ngaihdamna kan rawn dil e. Vawiin chawhnuah helai hmunah i hmun thianghlimah kan rawn ding chhuak a, i thu te hi sawi a har si thin a. Amaherawh chu nangina mimal tin hnenah i thlarau thianghlim hnai tawh chuan Nungin i thu hi reng puang a, kan hriatfiah loh te pawh min hriatfiah tir thin a ni. Chuvang chuan mimal tin hnenah i thlarau thianghlim hnathawh vawi chung rawn rawn lan tir ang che. Kan hun i kutah kan rawn tan leh e. I Fapa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Vawiin chawhnua thusawi tura kan inbuatsaih chu hma atang daih khan ka rilru hian a awm thin a, i ram lo thleng rawh se ti a ni a, kar hmasa lawk khan helaiah an sawi tha takin an sawi a, chutih rualin an speaker te pawh hian an sawi nasa a. Helai chuan keimahnia Thlarau Thianghlimina a thawh dan a zir zelin ngaihtuahna pawh hi a danglam thei niin ka hria a. Thalai kha chu a dawnsawn dan chin ka inhriat thiam sak tur a ngai la tha e. Pathian thu thianghlim lo chhiar ang u. Zawpa bung 42 chang nga leh chang ruk thu. Zawpa bung 42 chang nga leh chang ruk. Benga hriatna mai zawngin ka hre ta, ka hre tawh che a, mahse tunah zawng ka hmu ta che. Chuvang tak chuan ka inten a, vut leh vaivut a thuin ka sim ta e, tiin. Chanchin tha Mathai ziak kha en chhiar lung chang sawi. I ram lo thleng rawh se, i duh zawng vara tumin lei min ti rawh se. Rawm bung 14 chang 70 thu. Bung 40 chang 17. Pathian ram chu ei leh in lam thu a ni si lo va, felna te, remna te, Thlarau Thianghlima lawmna te a ni zawk e. Thlarau Thianghlima lawmna te a ni zawk e, tih a ni. An sawi ang khan i ram lo thleng rawh se tih hi a ka rilruah hian a awm dan chu keimahnia Pathian ram dik tak hi a thleng tih hi keimah pawh hian ka inzawt thin a, khalaia kha ka rilru awm a, Pathian ram thleng han tih hian Kohhranah Pathian ram a thleng ramah vengah tiang chi zawng pawh khan a sawi thei a, thuthlung hlui hunah phei kha chuan Israel fate khan Pathian ram a thlen dan kha ti hrang hrang khan a sawi thei awm e. Amaherawh chu Vawiinah hi chuan ka rilru chu keimah hian Pathian ram dik tak hi a thleng em tih lampang hi mimal mahni nun theuh an inzawt ila a ni. Pathian ram chu enge ni tih ka rilru a awm a, hei pawh hi ka sawi thei ang a, mahse ka rilru a awm dan tawi zawkah chuan Pathian ram keimahni a thlen chuan kan nunhlui kan tih thin te, tunhma kan tih thin te ti tawh lova nun thar a, thinlung thar a, thinlung thlak thleng a keimahni a awmna lai chiah kha Pathian ram a lo thlen a, Pathian ram a thlen loh chuan kha kha thei lo. Tih ti zawng khan ti ta ila, pian tharna dik te pawh ti zawng te pawn han sawi ila a ni mai awm e. Zawpa kha kan hria a, mi fel mi tha lutuk mai ni. A, a chang tawp lamah khan a bung tawp. Simna thu a neih thu kan hria a ni. A thiante pawn an zilh a, a chhang thla par par reng mai ni. A mihring finna felna kha a lo thui hle mai a ni tih kha a hriat a. Mahse, simna dik tak mai an neih kha chuan beng a hriatna mai zawng ka lo hre ta che a ti a ni. Chuvang chuan Pathian ram chu nge ni kan tih khan Benga kan hriatna mai ni lo a, Thlarau Thianghlim a tih nuna keimahnia nun thar kan neihna lai kha, khalai kha Pathian ram keimahnia thlenna lai kha chu ni ta se tih kha an rilru an awm a ni. Pathian ram hi keimahnia thleng chian chian tih hi tunlai kan khawsak dan ka ngaihtuah a, ngaihtuahna ka sen kual nasa a, ka ngaihtuah ka ngaihtuah kual thin a. Tunlai kan buaina tam em em mai a, news te kan ngaithla a, WhatsApp ah te kan ngaithla. Dik lohna hlir mai, corruption tih lampang hlir mai, thil dik lo hlir mai ruih lo zuar man tih vel a eng engemaw hlir mai na chutih rualin A Bible in a duh lo em em mai hursualna lampang chi thil te media lamah tam em em mai bawk a. Khatiang chi buaina hlir mai khan kan khat a ni ber hian ka hria. Ram angah te ka ngaihtuah, khawtlangah te, chhungkuaah te kan inthenawm khawvelna zawng zawng te hi ka ngaihtuah thin a. Hengah hian kan chet vel lai hian han chhung bula min a lang theuh pawh hian kan ram roreltu Assembly House ah pawh ni tho, sorkar hna an thawhna hmunah pawh ni tho han chhut neuh neuh ila heng zawng zawngah hian rawngbawltu hi kan tam a ni. Hmun thuma thena hmun khat bawr vel hi chu rawngbawltu, kan rawngbawltu hi kan nih deuh ka ring a ni. Amaherawhchu. Danglamna hi engmah kan thlen thei si lo thin a ni. Chuvang chuan rawngbawltu tam tak tuna Zoram rawngbawltu Lalpa ina in kal a ni tiin a kal thin te pawh hi heng ho pawi ka inngaihtuah chian ngai awm mang e tih ka rilru a awm a. Pathian ram hi keimahni ah a thleng tak tak lo a ni lo maw tih hi ka ngaihtuah a ni. Pathian ram thleng tak tak ni se tun ang hi a ni dawn em mani kan ram hi tih ka ngaihtuah a ni. Helai biakinn chhunga helai vela kan awm dan zawng zawng te leh hmun danga kan tih duh hi a danglam zel si a. Chuvang chuan Pathian ram dik tak hi keimahni ah a thleng lo a ni lo maw? Thleng ni se chuan khawtlang anga kan inrelbawlna pawh hian tun ang hi chu kan nih ka ring lo deuh thin a ni. Chuvang chuan Pathian ram hi keimahnia han thleng thar leh se la aw tih hi ka rilru a awm fo thin a, sawi tur ang khan speaker tha tak tak te pawn thu an sawi thin a, an thusawi te pawh YouTube ah kan ngaithla thin a mahse ka rilru a hetiang lampang hi a awm ve tlat a, khatiang zawng khan ka rawn her kual a ni. Rawngbawltu senior tak pawh ni ila, Kohhran upa pawh ni ila, Pavalai pawh ni se, KTP ah pawh tleirawl chho tanga rawngbawltu senior eng ang pawh ni mai ila, keimahnia Pathian ram thleng tak tak si lo hian mihring mihrinna finna hian rawng hi a lo bawl thei thei em em mai a ni. Chutih rualin rawngbawlna kawngah pawh hian rawng kan lo bawl rei a, ke kan lo pawn pen tam nana chuan hriat a tam a, experience pawh a lo tam a, khami hmang khan thil hi thui tak hi a lo kal char char thei tho a ni. Pathian ram hi keimahni hian kohhranah pawh hian thleng tak tak se, mimalah pawh hian Pathian ram dik tak hi han thleng se la aw tih hi ka ngaihtuah a. Kan chhungril ngaihtuahnaah hian Enge lal ber? Kan chhungrilah hian tunge lal ber ni? Tih hi mahni a han inzawt theuh ila. Helai Pathian biakina kan kal lai la la pawh hian kan chhungrilah hian tunge lal ber thin tih kha mimal tin hi han inzawt ila. Lalpa hian lalna chang, Isua Krista hian lalna changin kan thinlungah hian Helaiah kan kal a, ṭhawm deuh kan lang a, nalh deuh ka inthuam a. Chhungril lama ui rena sual nen, corruption nen, dik tak hi a la thleng tawk lo a ni. Chuvang chuan kan inngaihtuah harh a, Pathian ram keimahni a thlen theihna tura kan thinlung a lama kan hawn fo hi a pawimawh a ni. Jakob-a kha ka rilru a awm reng chu. Pathian mi ni kan hria a, ama chanchin pawh kan hria. Tikhan a pu Labana hnenah a tlan bo va, ranrual chungchangah pawh malsawmna a dawng nasa em em a ni. Amaherawh chu khatianga Pathian min si kha hlauh a ni tlat a ni, a u Isau a tawng dawn tlat a. Khatah chiah khan, khatiang chiah khan ka rilru a rawn awm chu. Pathian nen a inbuan a, Pathian pawn a hneh lo a ni. A tawpah a khel hmeh pelh sawiin a awm a, a tlawm a. Chu a tlawmna chiah atang chuan Pathian a nunah lo lal ta. Keimahni pawh hi nichina ka sawi khan rawng kan bawl ho na te chhungkuangah pawh chhungkaw pa pawh ni ila chapona hian min lo hmet nasa hle, min lo chiahpiah nasa hle mai thin ni hian ka hria. Jakob-a kha khatia a tlawm chiah khan ka rilru a awm chu. A tlawmna atangin a u Esau-a pawh kha tlawmna nun atang khan hneh in a awm a, a thinlung pawh hneh in a awm ni hian ka hria ni zawngin keimah chuan a rawn thlen a. A u Esau-a pawh fel em em maiin a lo awm a ni. Chuvang chuan kan tlawmna nun atang chiah hian Lalpan kan thinlungah hmun a lo chang thin a. Keimahnin a kan sawi thei lo leh kan hriat ve loh lamah hian Lalpan kan hmelmahte leh mite pawhin min lo hnehsak thin a ni. Kan thinlung chhungrila tlawmna nun a awm chiah hian Lalpan kan thinlungah lalna a lo chang a, chu lalna a lo channa atang chiah chuan midangte hi hnehin an lo awm fo thin. Keini mihringa kan mihringina kan hriat thiam phak bakah hian neihin an lo awm fo thin a ni. Chutih rualin helai hian an peng lawk ila Jakoba chungchang kan biakinah tak phei chu ka ngaihthlak ka lo hre lo ka lo sawi sual deuh phei chuan thil pakhat han zeh zeuh ka duh chu thupui nen a inmil lohna tura sem chungchangah hian Bible-ah hian khawvela kan awm chhungin chuan kan turah hi kan seng chiang mai awm tih ka rilru a awm a. Amaherawh chu, Isua Krista nen chuan kan turah seng te pawh hi a lo nem tawh thin a, tawh te pawh a lo ei tawh thin a. Jakoba kha a u malsawmna a dawm khalh a, a bum a. A u Isaua malsawmna tur a dawm khalh a, tikhan bumna hmangin tikhan a rawn awm chho a. A pu Labana hnenah an tlan bo chiah a, nupui a nei dawn a. A pu Labana rawn ti chiah a, Rakili nei tur kha leh ai zawk a pe. Chuvang chuan ani pawh kha zawng hian kan chhuk lo mai thei a, ka ti ka ring a ni. Ani pawh kha bumna hmangin a va tlan dawn, a va tlan dawn na pawh bum tho khan a awm ve tho tih kha ka rilru a, an awm a, khalai kha kan rawn zep lawk lawk a ni. Amaherawhchu, Lalpa nen chuan a pian pawh ka ni mahse, chhel takin nuam takin a tawrh thei tawh thin a ni. Zawpa kha an sawi leh thin ila, a mihring hriatna chuan a hria. A hriat zia kha kan hria a, amah pawh that zia kha kan hria a ni. Khatiang chiah khan keimahni kan rawn bawl honak pawh hian kan mihring mihrinna, kan felna kan thatna hmang hian Lalpa rawn hi thui tak hi a lo bawl thei a ni tih hi hriat a. Ani pawh simna dika an lut chiah a. Vut leh vai ute thuin ka sim ta e tih beng a hriatna mai a lo hriat kha a tawk lo zia ka hre ta. Chu a inhmuh chhuahna atang chuan thil pakhat ka rilru a rawn awm chu a hma khan malsawmna kha a dawng nasa em em a, mahse simna tih tak mai a awm chuan a letin malsawmna a dawng tih kan hria a ni. Chutiang chiah chuan kan Pathian thu pawn a ram leh felna chu zawng hmasa ro ti chuan chung zawng zawng chu pek belh chak dawn chu nia a ti. Keimahni pawhin a ram leh felna hi zawng hmasa ila, simna dikah lut hmasa ila, kan thinlungah Pathian ram hi lo thleng thar leh sela, chu chuan malsawmna nasa takin min lo vur zel dawn a lo ni. Tuna kan awm dan ang ringawt hi chuan amah hi kan hre chau thin si a ti. Malsawmna ten min vur vak se zawng kan chapo lutuk ang a, keimahni pawhin kan tuar a, ka invaw tum hlim hlim mai a tih ka rilru a awm thin a. Malsawmna dawng tlak pawhin kan nui mai tih keimah chuan ka nunah hi chuan ka inngaihtuah thin a ni. Keimahni ah simna dik Lalpa lam kan hawi chuan malsawmna pek pawhin min lo tiam reng a, ani Joba pawh hi a malsawmna a dawng nasa tawh em em chu malsimna dik a awm meuh chuan a let atamin malsawmna in a vur a ni. Chuvang chuan keini pawh hi simna dik ka kan duh chuan a let atam hian Lalpan malsawmna in min vur dawn a ni tih hi rilru a nuam awm a. Keimahni hi kan nun hi ka ngaihtuah a, tlawm loh chuan tumah nei thei lo. Kan nun a tlawm loh chuan tumah kan nunah an ling ngai lo. Thiante ah pawh ni vek tho. Chuvang chuan kan tlawmna tan chiah hi keimahnia Lalpan ropuina a lo chan thin a. Chu ropuina a lo chan chiah chuan mi dangte chinang an sawi khan hnehin an lo awm thin a ni. Mihring lama kan hriatna mai hi a tawk lo. Thlarau thianghlima kan hriatna te pawh hi tihnun a nih loh chuan thi mai a ni thin a ni. Kan thinlungah hian Lalpan ram a neih theih nan kan thinlung te hi a lamah hawn ila, chu chuan keimahnia Lalpa ram din tharin a awm fo ang. Chuti a nih lova keimahni ngaihdana ke kan pen reng chuan kan ram kan kohhran tuna kan khawsak dan hi Ti hian a ro tial tial ang a, kan ro tial tial ang a, hei hi kan hma bak ni mai hian ka hria a. Tuna kan awm dan tak hi ka ngaihtuah thin a, tunlaiah chuan media hi ah media kan kal nasa em kan sang tawh em em mai bawk si, ka ngaihtuah thin a. Pathian thu lam ngaihsak si loin, ka ngaihsak lo tih dawn a ni si lo. Dik leh tha nia kan hriatna hmang hian kei hi kan pen nasa em em mai a. Chutih rualin keimahnia nawm duhna thinlung hi a tam em em mai bawk bawk si. Lalpa lam en tlat te a va har awt e, a va har en awt a in ka ti thin a ni. TV kan en a, phone kan en a, khawiah pawh hian han kal ila, han en ila, tunlaiah chuan kan speaker pakhat sawi kha a tua pawh a hmel pa nu leh pa thleng pawhin ni. Mihring rilru kai peng thei, min ti zau thau thei tur zawng hlir mai hian thil hi advertisement a tih pawn an thiam aw tih mai tur hi ngaihtuahna ti kal dang a ni. Khang karah khan kan leng si a, chuvang chuan Lalpa ngaih theihna tura kan thinlung te a lama kan rawn sawi hi a va pawimawh leh zual em aw tih ka ngaihtuah. Kan incheina zawng zawng te nen hian ka ngaihtuah, kan khawlai nun te ka ngaihtuah, sum leh pai kan zawnna kawngah te ka ngaihtuah, mi hausa ten hausa chak em em mai a, ah rualawh te na em em mai bawk si a, heng karah hian din Huai taka Lalpa tana min kan pek har emaw tih hi ka thinlung ah hian a rawh rauh thin a. Mahnia an thianpa pakhat vai lama sei ve an eng kawm a. Enga tinge vai hi an pakhat em em mai a ka ti a ni chuan a thianpa phakar lo chin i hlei nen an tam lutuk a maw vai chu khung kara ding chhuak a Khawsa thei pangai tur chu phakar tel hret khu ngai khu khu an inzirtir tel ni hian ka hria e ti a ni. Khatiang deuh khan tunlai kan Zoramah pawh hian dik taka ding chhuak tur chuan tlema a dik lo nen ke pen hret a ngai tawh emaw tih khawp tur hian kan awm niin ka hria. Heng karah hian kan leng a, mahse khatiang te awrh lova Keimahnin a Lalpa lam kan en tlat tih a pawimawh. Mahse khatiang nuam emaw kan tih kha kan sawi tel leh zawk mai. An hun hi chhut chhut ila, an chhungkaw nun te hi chhut ila, chhungkaw awm, chhungkaw tha an ni ngai lo. An thla leh te ah pawh chhut ila, chhungkaw tha an ni ngai lo. Chuvang chuan helai kan va hmuh phak kan mitmu a, nuam emaw kan tih ringawt hian i lo ni tih te pawh hi kan rilru hian hriat thar ila a pawimawh khawpin ka hria. Chu kha karah khan kan leng si a, Kohhran te pawh rawngbawltu te pawh a bik takin fimkhur taka ke kan pen hi va ngai em? Pathian ram hi keimahni hian lo thleng thar mawlh teh se tih hi ka rilru awm a, kan nun chhungril ber kan ngaihtuahna zawng zawng ah hian Lalpa lam thlir ila, keimahniah Pathian ram a lo thlen thar theihna turin kan nun tlawm ngam ila, chu kan tlawmna atang chuan kan rawngbawlna pawn hma a sawt ang. Keimahniah pawh kan tlawmna atang chuan Lalpan ram a rawn nei zel ang tih hi kan thusawi sawi theih tawk ni sela, thu kan sawi te Lalpan kan zah tan lam in sawm sak ang se.